Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te ni thar chibai ule. Vawiin atana kan ngaihthlak ho leh tur chu hnehna kawng tih a ni dawn a ni. Pathianin ni thar lawmawm tak min pe leh ta a, Pathian hnenah lawmthu i sawi ang u. Mizote thufingah chuan Sunhlu kungah thei dang a rah ngai lo tih kan nei a, chhungkaw buai deuh leh khawtlang tana hnawk a chhe lama thang thin te pawh an thlahtuten an zir lo em a ni kan ti thin a, chu chu kan pawm dan a ni tlangpui vekin a rinawm. Nimahsela, mihringte hi mak tak leh ropui taka siam kan ni a. Ringtute hi Isua thisen thil tih theihna Keimahnia a awm a, chu chu Isua zarah Kalvari Cross-ah khan kan chawmpui ve a ni. Chu kan hnehtu nihna ropui tak min hmuhfiah tir thei loh chu hmelma pa tum ber a ni. Abrahama te, Davida te, hruaitu ropui Mosia te, ralrel thiam Josua te phena thawk thin kha keimahniah hian a awm ve reng a. Chuvangin kan chak lohna lam en lovin, Kan chhungril chakna Lalpa in a dah len zia en zawkin thil tih theihna lantir turin chan la zawk tur kan ni. Isua zarah chuan puithiam ten vawi khat chauh an luh theihna hmun thianghlim bera Pathian chenchilna awmna daidanna puan zar chu tih thleirin a lo awm ta si a. A kin ta tia awrawl ngei avang khan hnehtu kan lo ni ta a. He kan nihna hi ni a kan inhriat vang ni lovin hnehtu Isuan i ni e min tih avanga kan nihna a ni. Hnehtu ni tur chuan hneh kan neih a ngai a, hneh nei tur chuan hneh tur a awm a ngai a, chung hneh tur kan hma a awm te chu harsatna tiin kan thlir thin em? Harsatna anga ngai lovin hnehtu kan nihna lantirtu-ah i ngai ang u. Isua meuh pawh kha Zawlnei Isaia chuan pian hmang thatna leh hmel mawina reng reng a nei lo a ti a, Juda miten ropui taka nghah an lo tum vei nen. A lan dan angin kan en ang a, mihring tehna a kan teh avangin kan Lalpa chu haiin chhandam tura lo kal chu kan hnawl palh hlauh dah ange. Pathian fak tur hian phur rit kian hun te, Kan chunga hlimna leh lawmna a lo thlen hun te kan nghak thin. Thenkhat chuan midangte chu an van nei em a, Pathian fak chu an tih tur awmah kan ngai fo thin a. Pathian fak hi kan dinhmun a zir te, kan malsawm dawn a zir te hi ni sela chuan Paula leh Sila, Pathian thu an sawi avanga lung ina khung te hian an fak lovang. Pathianin mal a sawm a, an dinhmun a siam that hun, an engthawl hun nghak lovin, Mi tang, kawlbun an nih mek lai pawhin an fak a, tang vengtu leh a chhungkua baptisin an awm ta a ni. Chuvangin mahni harsatna te, mahni khawvel te hmachhawn ngam zel tu leh Isua nena nun hlawkna zir chhuak tu i ni fo vang u. Ngaithlutu duh tak. He hla chang tawi te hi vawiin atan lo ngaihtuahin hetiang anga hun hman hi vawiin atan lo tum ve ta che. Hnehna puang chhuak rawh u. Lal Isua hmachhuanin boral mek te chhan chhuak thuai rawh u. Kan hneh ngei dawn a ni. Sual thil tih theihna hi kan hneh ang hnehtu Pathian vangin Lalpan malsawm che rawh se. Amen.